sakei puma ka vit ziak tu jedina pa zorem sanga he thil hi kumsang ka zakwa somriat malama thil thleng kha ni in atong tu hi pudar khum chinga ani kumsang ka zakwa somsari pasari thing tam kumkhan keini mualbu el khuate chuan dai nai te ya thlo mala in bule thlai then khat te ching ve in sazu se man lovin September thla chuan bu kan seng zo de veka chu wang chuan phawang hun ol kan nei rei hle ani November thla kan chuang kaya sache thau hun alo thlen chuan sadal le be ai thang kan kam ta chu aloma ka thian dingliana ka ai kum som zeta no pang nen bu vum khua e flal ranga in chai chak tlang siama u te khua rambuai wanga an ro san tak safety reserve ngo puidum dur maya chuan sadal le be ai kan kam ve a ram ngo thale ramre tak ani poka savala anna tam nangiang mai tu khat kan thang kam va en le tur chu tui khur kon kan ti mai daibul loka tang chuan kan thang en na konga chuan keipui hnu le akut shruk na te kan muta thluah maya laudeu chung chuan kan kal zela thang ma saber ka thian pa thang kan thlenga wa hrit pul lo tlanwai le a thangul lo in pot phoi dai te chu kan muta a sate in ala ni don hi kan ti maya thang dang chu en zelin a o ka piang chu alo ei zel maya ka thian pa chuan ari lova tam om bok vele sate ei po ani zo zai lovang a ei tu hi alien viawani ang ati bulbula keiro chuan soi chuak lem lovin sake ani ngei ka ringa ka thanga ti chiat te ka siam tha a hemi tum hian lo chamin kan hota a huna local le dewa kan thang en le alo hun chuan ka thian pa bok keram moya chuan chome zon pa in ka local ve te ang ati a kan kal hota a hemi po hian keipui kur thukna le ahniak hrol tak tak kan hmule bok phim kurang reng taka kan thang kam na mun kan va thlen chuan tum dangang bok in alo ele tavek mai lo cham bok in kan hole ta a kan kal kong kon rek aton ton kham kan thlen chuan ka thian pa keramoya chuan heta hian sakei kar isiam te ang ukhai ti le ai te pui nga chu arwal tamaya ke chuan thian pa han chu chiang deuh lamole mau thal mai chuan sakei a kho hlum zo om si lova a kho hliam ting tang anga boina dang apun lun zok a hlo om lawang mo ti in ka phur pui te chiam lawani ma se ka thian pa chu a che zui sot ta ka chuan kar kam te chu har hek lo kan kam zo ta thuaya chumini atanga ni aral le hnuwa chuan kan thang kam en alo hun le ta a chumizan kamu chu manglama sakei keipui hrol zet hian min lo uma ka hlaulu tuk chu karak vaka ka har chuak lol maya ka thom lo kar tu kanu chuan enge ni ta imu manga engei mu ti pa chuan min run soya ka har chian nu thleng po chuan kala khur der mai reitok fang ka thu tha dam nuwa chuan ngai ngam takin kamu hil le ta a jing chuak chu a hnim rui ni mai hian ka hria thang en chu ka chak lo kher mai tuk thuan ka nei khama chuan lam siama thul mai ang ti ka thian pa hena hril tura no pang ka tir don lai tak chuan ka thian pa chu alo thleng tamai si a ni zan lama kamu mang le ka phur vak lo thuero soi ka tum lem lo thul chi he ta hek lo le ka uisa thiam ka hroi du ngai vak lo chu toktara ti in ka hroi tel ve ta a tui khur kon kan han thleng tha a be sei le rinang nge in sakei nu thar le akur shuk na le azun na ro khora latling piu mai te chu kan hmule tamai ka ui hroi chuan han hnim kwal thuakin ka hnunga le ka kap kar vela chuan mei khopin a om tatlat maya ka ngai a thalovin ka tim deuh sung hialin ka hria
zan lama kamu mangte chu ka hre chuak wara engkho soi set lova kele wang ka chak kher mai tridek chung chuan kan kal vele ta zel thowa kan kar siamna alan theina mual pawng atang chuan kan han bi deka kar chuan alo ka fu ngei mai le ma se karin akana taka chuan alo uipui thut ta vung mai ka thian pa chuan mau fe siamila i khong miang ala ti ta cheu maya ke chuan mai maya ho watang in lama pa ho le tlangwal ho han pun photila upathang kiana fake bar hoila man rodang kan mamo tur ho kan dap khom bok don nia ka han ti a muang changa to nung zelin sakein kan thom a hre pha to lawang tia chuan na men lovin kholam pan chuan kan tlan ho tanal lala kan tlan ha tula kan hlau tul bok ha na pin kho chung chu kan lut ta a mi papui tling ina omte nen mi som vel zet chu fei chete le puthang lena fei ki bar thatak te nen kan kal de ta a hun kan han thlen chuan kong kham zong tak hian alo buk to a fei ki bar keng tu chuan film khur takin a ve nai hreta chuta hlamli om vela tangin a kho tamaya ma se thilmak a thleng tatlat mai a fei chu sakei panga lut lovin sakei bula chuan atlatol maya chuta sakei chuan hukrum rumpa chuan fei chu a pet tarop prop maya ma se a hliama wangin a che son pe lo ti kan hriat nu chuan kan pan nai ta a mun le huna chuan chemte zum ang rot manga cher zum chuan kho in kan vit boka a hnung bera fei cher chop chuan apuma ka vit tum ta thoi maya heta a han rum tak mai chu le pui takani tiril hi a fan chuak ne le in ka hria rewak lo nuwa chuan a thi fel ta der maya hlim takin kan zon ho a mual zola thingrin chantirin kan tung ta vunga alianin rit kan ti hle a thlamuanga kan han te chuan sumruk ton lai alo ni tlaya athang kar siam tu pa ber chuan kan pu reng te ang ti in avuna lipa apumpui kan han zai tre nak chuan sa hrang lian le lol tak tiat vel hi alo om tewa a thau hle mai a hriak te po an erta in ka hria ti in a soi a mor bok nan kan bel ve te ang kan pile pu te khan keipui sapui sairal laiba an lo ti thin hi sable vai hovin bengal tiger anti thin hi ani thei mayangem siberian tiger anti donila mizoram sigle sanen ni thei hian alang silo a hrezaw zok te kan omani chuan komen lama i han soi tlang te ang u pisang than kung i thla he ka thilron soi tur hi kumsang ka zakwa somnga pani vela thil thleng kha ni in ka thian pazo mona pu ton le hriat te an ni a chiar tu in a thiam em bok nen ngai thla kanom deuh nan thil thleng tak ani na bo chuang lovin a chung thu ka ron ziak khlep ki koi kol thuak don ani ka thian pa pu chuan kumsang ka zakwa somnga pani khan trek den mual kan ti mai thina kan khuwa chuan ram the in keini po in amwal mong lama nein thloma nei hlapol zinga kan tel ve a khuwa tanga a hnai vak lo wang khan hun tam jok chu kan thloma lama mangin aria po kan lek tam hle kha hun lai kha chuan ram huai lo wat trau mai cher chi ti vel kha mu tur le hriat tur hi a om ol lova lo ena po kan en ngai lem lo tu nu hian thang thar te hian makti mel takle la om zonga an ngai tatlat te hi amak let ling zok hi alin ka hria tum khat chu kan vaw korte a tui choi pa ka in sil lai chuan ka thian pa hi ron lang hlolin kei chuan ka riak don lo khai ti motia kha i thui zuk le animo ka lo ti a niamole kanu khi alo tar ta niange min phun khum reng maya chumi ning chuan karon tlan chiat san ani bere ti in anui ve vara ama vek chuan
kalau kal chan tak chu ni zan lama uchal hi rate hovin thenom khuate ne na kan rina khuan sazu kan hliam ani ome eng thile mo wangin an chui zui theidon lowa chung kolam buina wang an ti in ka hria cho chun kan fak lai khan I thian du ber som la lo zuk bei mai ta cheu abob khing khat chia kalo hawange aron tia in pa faram riak khian sila in kenglut ti ka hrebuk nen kan zuk chui ve mai don em niang a han tia ni zan lama zanria kan kil la ya ka pa in sa zuke mo sakhi sai mo piai thak lok lok awachak om ve tia fiam thu ti tak deu rewa a soi kha ka hre chuak nga la ani chu mole nang berini pe phot ta nu ni mai lom kan zuk chui ve niang chu hei tu na ania ta trep to a muang chang lovin ti khan in thlam lama hale le ta la imamo tur ho han lam le ta la keipo kalova in buat sayange ti in mali thlam lam ve chu kan pan ta a thilom zia ka pa chu hril zung zung in karlova ka thian pa po chu lo langin toy khomong to lovin kan no mong lama chuan kan liam thata a ka thian pa chuan kan thlenge ti pa in lungpher chunga chuan perkai zeu pa in noilam chu an bi wanga ama vek chuan helai nge hiani hi an bul tanna heta hian sajuk ding lai ka pin khu lai lui kor lama khuan atlan thla ani khu somira le lam kham chhor do noya son anin trin san ani ome min hril dan kha adikani chuan solai borvela son abok tur ani kal thui vak be chi ni in an soilo a han ti a ama vek chuan le nang masa to ro le ti in ma chu kan hruai ta a an hliam na to khat hle ani ka ring athi far khang to po ka mujing khop mai khuwa thim tak tak ma in sajok nu chu kan chuangai ti hria in kan man mo dun hle mai sajok nu po kan in chui tlong viau karin ai takin chu sajok chu akal kol na sa thin hle maya ram sa fingang an ni boka zuk chal ngat phei hi chu a be be tham ve tak meu hi an ni khuwa thim fel tia chuan ni china kan mu ra le lama kham chhor do hnoya chuan in chui thlengin thom dim tak hian midle beng chikar chungin thok kan han la a ka thian pa chuan mai cher chu han chika in chu lai vel chu kan han bi kwal thuak thuaka kan pia deu pik hnoya chuan in chui lutin mual mong lama chuan kan in chui thale ta zela awa han mak ve athia chuna satte re nen awa han wak thui pe em vele ka han ti chuan ka thian pa po chuan ni ye amak khop mai ma se kan ti lak lo to ikal zel phot mayang a han ti ve a rewak lo nuwa chuan mun fai lai le thel nuam taka chuan kan chuang chuak lol maya dum de la chu an han tam em khopa kan chaw ve deuh to bok nen mun rem deuh la ya chuan thom dim takin kan han thu chola chuti lai tak chuan la deuh taka tanga thom lo chuak chu kan hreta ama khop mai nutling na tuar hi a ang berin ka hria ka thian pa po chuan a hre ve ni ngei turani min ron mel phok na samai ka nuite po azalek lek ka thian pa nen hian khoi ki pa in zui chot thin kan ne wangin ka hre chiang hle a sakei le ram huai hi ka ma ding se sakei lam ka panang tinga thin kha ani tlat chu thom chuan kan lamaron pananingat mai ka thian pa chuan a han ti sapa ani la taka chu thom chu kan kholam tlang atanga kan omna rom lam ron pan hi ang khop mai aron nai sot em le ngal kariru te in ram sa thom zong ani lo top mai lo nai zero se ataka mu phot chuan ka kap khopang katia ka thian pa chuan thla ai ani ngat mai heng thom hriat hi ka du vak lo sin a han ti chun zom zata kan sak loka chuan aron tre thana samai nutling rol dik tak chuti takarap thlak le na tuar thom hriat chu anuam vak lo fan kalra ile lungrun zeta
oi kanu ana e mai ti pa chuan kanom na lai zon po ron pel thafua in atakero mu tur omlo kan thlang lam ramo chale hadur khup mai pan chuan arum thazela karlova chu thom nelom lem lo tak chu khriat tur om talo chunglam ka han ena ke chuan khaile zanare mai do ne ti in kan sa hnu chu bi pa hian kal ka siam le ta a ka thian pa chu a phur mel to lo tlata hriat na ka nei ni china thom kan threda wang khani mo thui kan chui lo kan ma zon ma hun thel mun fai deuh lai a chuan chu sa zuk chu lo bokin a hliam chuan a lo ti chaw ve ngang aniang min mu po chuan chel son zai a rel lo leilam zong tak chuan ka khongai ru khop mai mi hring hlawa khale chen liam pui tuar chunga tlan cheveta tang khongai na tel mi lova han ka kha ka hre ru khop mai ma se kut thak lo po ni la a hliam awang hian re dam to don chuang lo tia in thiam chopin chulai ram ngo cha tak khok rum khop chuan ka chengrang chu aw ta vona ka thian pa po a phule ta sar khop mai kan pahni mai han zon zo rual ani lova ti hian phoklok lokela kan zo tok pu in abak chu chol chin ta mai la ramriak ho ko khomin adu du in an chan mai niang chu alu le bop veilam mero kut thak ma satu a hliam tu te kuta omse ka han tia ka thian pa po chuan alu alo bu ve ngawa ti chuan kan zo tok ve sa chu pu in abak chu chol chinin kan kir le ta a kan ko thlo ma po rala tangin alang theita kan thlama chuan min lo la ngak tu an omani ngat mai ala eng ve ti ka han mu thei ma se darkar ni khatal chu kan kal alangai don ani kan sa hliam kha rin a in a local ha pe phiana ti chuan ka thian pa chu ma hruai tirin muang changin kanin zui chobek beka mi hring ni phung ni mi alo ti sapia lam ram hring fa ta hriat thiam phak rual lo kan tok don ta thole khata rang em mai hian ka thian pa chu ron detin ka hnung lama chuan a thuta tlat mai le ke chuan ka thian pa lam chu hoilet ngalin thian pa enga tinge lo nei iwang ve sapui sakei i muem ni ka han tia ka thian pa chuan ron hoi chuak chuang lo hian pi kungi ti in chaklam kan kala tur lam chu a han ko ka ke chuan eng a pi kungi a ti in kan zot le the huwa ka hre thiam lo khop mai ka thian pa chuan o pi hrang kungin ka ma taka nai set sota min lo in siam chiat khum chiama lo mole ka in ring man lo nen ka heti ta ni hi min thiam te khai ti in aron tho chuaka ke chuan e khai thian pa lau to reng su kan chau dun e ma thil leng emo i musul mai ani ang ti in ka thiam ang chuan ka han nem ve a ke in ma hruai in ka thian pa chuan nung adol ve ta thunga min lon nor le de thut dana a thla muang lo ti ka hrengal mai engma soilem lovin thoven mel tak hian ka zai kal ru ta ka ngoi ku reng chuan ka thian pa hi a kholo zo don tlat mai chutia kan kal lai chuan ka tluta a mai cher chu ka ti hluma ka thian pa chuan mai cher chu chikai le watin thian pa ana em ti in min kai thowa ke chuan na love khalai thing zung kha ka pal lo mole ti in kanui sanga ka thian pa chuan awazia lo ve o ki chau chuan soi hre lo la du le zan khuwa po in kan kal mayang chu le a han ti ve a ke chuan chaw lo ve ka fim khur lo wang mai ani kha muang changin kal zel jok phut te ang ti in kan kal le ta a pikungi ka mu dan le muna min lo in siam chiat khum wanga man tuma ka bo wanga tlu ka ni tiro ka thian pa bula hian ka ze pani kan ma zona chuan pikungi em phur chunga liam tur chi a hi ka mu chho fo tamaya lau ve te chiam lo mai la
ka thian pa chuan a hrelo bok nen soi kher ka tum lo ani a chang le pa ngai tak hian ka hmuwa a chang le mel thi hnuang le mit meng pol var vek le arab thak thayang ber tur hian a in lan bok ni hian ka hria kaning ruta hle mai karil ruin ingam chuan ronin lan le ro ti in ka chempui chu phor mai thei turin ka da rem sau sawa chuti lai tak chuan ka thian pa chu nuk tu anom ti hriat tak mai hian thanglama chuan atol thapot phot mai le zui vatin ka thian pa bul ka zuk thlen chuan pikung ipoi ka soyem ni heti taka min ti le alo ti bora ke chuan thian pa i tha em ti pa in ka kai tho nga la ka in sum du ta big lo ka chempui chu phorin ka bul vel thing tuai le nim na te chu fik mok pa hian ingamani chuan ronin lan le ro mi in ring lo lai le mi om tha le di ti boy fo le ti in ka in ro sa le maya ka thinarim tak bok nen chutia mit nga vel ka in ro sak nu chuan du tokin ka thian pa bula chuan ka thu ve ta le a reitok fang kan thut nu pu a thom dang lam kan hriat tak mai lo wangin khai thian pa aronin lan ngam to lo tap tiro kalzai rel tong miang tia kan zik mar vel lai tak chuan kalam pana mai cher pali vel ronin zui tha hi kan hmuwa ron kuk tharui ruin kan lam chu anon pan zel ti ka hriat chuan kalo chhon ve vata kalo rin ruk le be sei ruk zual ko ngei an lo ni a ka mi hriat chian ka u kuk ri wanga chhon let mai kani kan bi le pu te huna khan ram hnuai kuk na zong hi an lo chhon du ngai lova ram mi ani thei an lo ti thin hemi chung chang po hi soitur om nual o me kan bulan lo thlen chuan pi hrang tin kungi bo tlang khama a che sual thu le arung an lak chuana ala rei lo thu te a zon turat lang wal anin zon khomek thu te min hril ngal zunga alo heti wang hi ani mo ni chin maya kan thil ton te kha karil ruin kalo timol mola ka thian pa chu soilo turin kawamit mai zewa soi chuak kher kha tu lova ka hriat wang ani ka u chuan kha kan non thlen ma de tang to khan i aw lo thom kan non thri a sapui nen in ma chhona ni ringin kan non tlan tawang ani himo atia zona nei mit meng a chana be sei tak chuan min mel ran maya ka chan ma chuan ka thian pa chuan kan sa zuk ka thu le asa tlema zong kan phur ho thu te chumi chu sapuin aron be sei fo thu te in aron chang ve wata ka lo tho huai mai ma se ka u chuan kamita tak min en kar dana aoi chi alo ti ka hrengal amai ro chu engma phei chu a soi ta lo ti chuan kan sa zuk ka boi pui dan tur te rel zung in khomi pui de mit wa moya kholam chu kan pan le ta phota kho thlen huna tlangwal engmo zat sa zuk chan turin kan le donani he thil kan ton dan hi ka ngai to fo mai ram huai pikungi le maron change pikungi thla kha aron zual ko ti te hi voini thlenga ka in zo na alani fo mai he thu hi ataka ton ania amai ro chu angai nom zok na na siam rem hlek ani e